Dampui Ngahuai mung 19 a. Pitar te thi meipuia pailuh a nih rual chuan an pasal tha te mi ze danglam thut leh ngaihtuahna mumal pawh nei tawh lo thluak chawmawlh tlat tawh te chu zawi zawia tha chho ve hret hret zelin an mikhual lemchang hmeithai khawngaihthlak tak anga chhipui khawchhuk buai tum mek tute leh an pasal tha te nun tichhe mek tute chu man chhuah an nih takah chuan lal leh khaw mipui chu an lawm hle mai a, lawmthu an sawi awl lo mai a ni. Chumi zan hla la chuan chung huaiho thuhnuaia hun rei tak lo kun tawh Lusei khua mai ni lo, riau chhak pawi khaw hrang hrang te tibuai mek tute chu thah an niin Satliana te pathum chuan chung huai lalpa mihring te chunga chhiatna thlen mek tu chu zawn chhuah ngei an tum ruh hle a ni. Zing khua a lo var chuan hma takah thovin buhchhun khaw lam pan chuan an inzui chhuak ta thliah thliah a. Buhban khawdai an thlen chuan thawm riva chu han ngaithlain thawm chu awm tho mah sela, a mimir khawsak dan chu bih thlain tute nge dawi at ni a, tute nge lahim tih te chu enthlak hmasak an tum ta zawk a. Zawi sawia khawchhung lam panin in tawp ber atangin inchhung chu an lut kual tan a, khua an luh hian a thim than deuh tawh avangin lo hmutu pawh an awm lem lo. Inhnai ber an luh chuan inchhunga pitar leh putar lungngai hmel taka lo thu kun lap mai chu rawn dak chhuakin, Ka pu, kan rawn luh thut avangin in mi ngaihdamna kan dil e. Inkhua hi enfiah kan tum mek a, khawnge infate emaw Intute pawh ni se, Satlina chuan a han ti zung sung a. Putar chuan, Naute u, tu leh fa tih tlak pawh kan neih tawh lo ve, heti te mai hi kan ni tawh e. Kan fanu nula chu kan pasal tha khan chi thlah nan hman tumin a duh loh chung chung a pawt lui ta nih kha, tih pah chuan an khaw dinhmun rapthlak zia chu a han chham dap dap a. An tlangval mize danglam set leh tawng a chang hre miah loh leh chaw in a chang pawh hre tawh lo chanchin chu a han sawi zawm leh a, Ka pi, in fapa chu tunah khawnge awm? tiin a han zawt a, Peter chuan an fapa khuma ni kaw hre lova lo thu ngawi reng chu kawkin a kut khur beuh beuh chuan a mittui chu a hru zauh zauh bawk a, Hau hnuna chuan Ka pi, lo lungngai miah suh u, a tha leh vek mai ang a han ti ngawt a. Engtia han tih tur nge tih chu an hre mai bik chuang lo. Putar chuan a then chu chhungkuain kan fapa ang a awmin chaw eina chang hre hlawm hek lo, an mang puk puk mai a ni a han tih chuan hmanhmawh a ngai tih hriain Putar hnenah chuan, Ka pu, a nih, in tin hi kan han fak lawk ange aw tih pah chuan an chhuak zui ta a. Khua chu a rimchhiain cham rengna tlak ni pawha an hriat loh vang chuan tlema harhfim chi chu an khua hawnpui mai chu an duh rum rum tawh mai a ni. A dawt chiahin an va luh chuan tleirawl te mai sampawr chhap mai chuan beilum a lo ai a. Inchhung an va luh chuan phawk ang reng tak mai chuan a hmelhriat loh mi pathumte chu A lo melh ding ngar ngar mai. Mingthanga chuan, Mami khawnge i chhungte? a han ti dap dap a. Chu tleirawl hmel pawr fap mai chuan khum lam chu kawkin a nu leh pa nikhua hre lo tih hriat taka an lo thu kawi bam mai leh a nu mal chunga naute vak thei tir rual vel lo thi kawm ngal mai a hmuh chuan enhreawm a ti kher mai. Satlina chuan. Mami, in thenawm te inah sawn i insawn hreh em? tiin a han zawt a. Chu tleirawl hmel pawr fap mai chuan, Hreh lo ve nga tinge a ni a han ti a. Satlina chuan, I nu leh pa te hi ti hian an ti tho tho dawn a, in pakhatah dah khawm che u kan tum a ni. Nangni ho chu kan khua awmhmun khuarin in khawsa ve ang a han ti thuai a. A neih ang ang te khawm vein an thenawm pitar te inah chuan an insuan phei ta a. Chutih lai chuan hmeichhe mang ang au thawm an hre ta thut mai. Thawm lo chhuahna lam chu pan thuaiin dai hnai mai a. Khiang buk phenah chuan palian tak mai rothap hmel tak pakhat chuan nula chu lo bawhin nula duh loh chu a lo tal nasa mai niin i nupui ka ni lova i fa ka pawmna ngawt chhan tur ka hre hek lo. Ka dam ṭek ṭek a ka thawk faih faih chhung chu i nula ka ni ngai lovang a lo ti ve pang pang mai a. Chu pa chu thaw huam huamin Nula puan phih thlak a tum lai tak chuan a sam zialah chuan tu emaw chuan ṭham kang lawpin a piah mai a, lungphun deng rawk khawp chuan a theh leng ta hrawk mai. Chu pa chu rum ṭuah ṭuahin a han tho chhuak a, chu veleh chu pa ring ri rawp khawp chuan a chem bil lam chuan a tuk thlu ta tawp mai, tho leh tur a awm tawh lo. Khaw chhung lam pana an kal lai chuan in tawp berah chuan chu nula chu a lut ta daih a, in danga pakai zelin chhan chhuah tlak himdam pangngai ho chu hruai khawm zelin in pakhatah an khung khawm ta hmiah a. Himdam tha pangngai hi mi sawmnga zet an hmu chhuak tawh a, chutih lai chuan lal in atang chuan hmeichhe ṭe tuar tuar thawm chu an hre leh ta. Lal in an han thlen chuan Lalnu chuan a pasal chu vuan betin, I fai, i hrin ngei pawh i khawih hreh ta lo a ni maw? Huai tenawm leh bawlhhlawh ho thim ang vek ro u tiin a lo ar tuau tuar a. Lalpa chuan a nupui kha leh chen hmangaih taka a lo vawn a nupui chu theh leng lawpin a fanu bawk chu a pan leh ta seuh seuh mai. Lalfanu hlau leh thla bar lutuk chu a khur zawih zawih tawh mai a, Lalnu lah chu a tusawp reng tawh mai si. It hmel taka a pain a melhna chu a rap kher mai. Chutih lai tak chuan Lalin kawngkhar chu thehhawng thuaiin mi pakhat lo zuang lut chuan a pa lu chu leng lawp khawpin a rawn sat ta mai. A pa lu chu rap hmel zeta en tlawk tlawk chung chuan a ding sai hlak hlak mai a. Lalfanu kaihchhuah a tum lai chuan Lalnu chu a rawn rum ṭiah ṭiah ta mai. Chu veleh Satlina chuan pawm kang lawpin a chhuahpui ta nul nul mai a. Lalfanu pawh chuan zui zelin an Lalpa chet dan tenawm tak avang chuan an Lalfanu chu Huat han tum viau mah se, a tuar ve tu tho an nih vang chuan an haw rei lem lo va. Mi sawmnga teh meuh mai han buaipui chu hau tak viau mah se la, chhippui khaw dinhmun chu a chau hle mai si. Tichuan, tlema pafing deuh leh rem hria te chu thlangkhawmin chulaia la dam awm chhun te enkawl tur chuan an ti ta ngawt mai a. Satlina te pathum chuan engtin nge Buhchhun khua sawisatu huai chu an hmuh thei ang tih chu an ngaihtuah nasa hle mai. Buhchhun khawchhak lam chu hrut chhoh zel mai chu an ti hlu ta nge nge a ni. Laisuih khua an thlen chuan a hmaa an tih dan ngai bawkin in lo awm hmasa ber chu luh mai an han tum a. Mahse, chu in chu lut ta lo chuan in dangah an lut ta zawk a. Kawng thlang lama in lian lutuk lo te fel at mai chu an pan ta zawk a, inchhung an han luh chuan putar pakhat chuan hnang a lo hlai mawlh mawlh a, an khawsak phungah chuan huai ho lakah chuan an la him rih a ni tih chu an hai hauh lo. Ka pu, kan lut lawk thei ang em? tiin an han zawt a. Hawi chhuah pah chuan lo lut ta che u, khawi lam khual val rual nge maw in nih le? In hmel chu ka hriat hnu ang riau a ka hriat chu ni le? A lo ti ve luam a. Satlina chuan ka pu, min hriat ka ring, hmana in lal rawn zilh hrep tawh tu kha kan ni a a han tih chuan chu putar chuan, E, ni dawn tak maw? Ka hriatna hi a mang lam tawh a nia, tumah hi ka hre rei thei tawh meuh lo a ni e. Engti tura hei lam lama a rawn tei hlawl nge maw in nih le? tiin a han zawt a. Satliana chuan ka pu, inkhua hian hmeithai pem thar in nei em? tiin a han zawt nghal tawng mai a. Chu putar chuan, Nei e, kar hmasa mai khan hmeithai Aikungi te nufa an lo pem thar a, an lo pem atangin an tualim lo hle nghe nghe a ni. Inah an inkhung chawt a, a fanu pawh sawn rual a kawm ngai meuh lo niin an sawi. An zak zum vangah kan han ruat thla ngawt a, a han tih chuan Satliana chuan, Ka pu, Buhchhuan khua leh Chhippui khaw chanchin te kha inkhua hian in hre ve tawh em? tiin han zawt leh a. Chu putar chuan chiang tak chuan kan hre lem lo nain vanduaina mak tak an chungah thleng niin. kan lo hre mai a, a chhan tak erawh chu kan hre chiang lem lo a nih hi maw? a han ti deuh chhar chhar a. Satliana chuan tunah hian chu vanduaina chuan a hmuak ve mek che u nih hi lo ngai hrih la, keimahnin kan rawn ching chhuak nge tih pah chuan an chhuak zui leh ta a ni. Lal in lam pana an kal lai chuan pa pakhat hian a lo bi luam a, a rul tawka chhang ve zuaiin Lal in lam chu hmanhmawh zet chuan an pan ta zawk a. Lal in chhung an han luh chuan Lalpa chuan a lo thlek vang vang a, harh chhuak ta ni awm tak chuan, E khai, pasal tha huaisen sat lina te ni reng che u a, eng thil nge ni? Thil pawihai te a awm em ni? a lo ti thuai thuai a. Satlina chuan Lalpa, pem thar leh mikhual lakah fimkhur turin kan thuhriat leh mita kan hmuhte hmanga a rawn thawk lawt chek kan tum mai a ni e tih pah chuan Buchhun khua leh Chhippui khua thil thleng chu an han sawi zung zung a, Laisuih khaw Lalpa mak ti lutuk hmel chu hmuhnawm tak a tling awm e. Lalpa chuan, Chuti nih chuan engtin nge ro kan rel ang? a lo ti thuai thuai a. Satlina chuan, Zanin hian kan en thla phawt ang, an khawsak dan a zirin kan che chhuak dawn nia a han tih chuan Lalpa pawh a lo bu nghat nghat a. Satliana bawk chuan, I pasal tha huaisen, Kohla zaninah hian a puihna leh hriatpuina kan mamawh dawn a ni a han tih takah chuan Tlangaupa chu a han tir liam zui nghal a. Chutih lai chuan mual kil te zinga pakhat chu Hmingthanga chuan dik lo riau a hriain a lo chik ru hle mai a, a hmawlh te ken lai chu laksak pah chuan ka pu ha kher nan ka mamawh tlat tih pah chuan chu mual kil Pu Zahnawla hmawlh ken chu maiah a rawh ta daih mai a. Chu veleh Pu Zahnawla thinrim insum tak mai chu Hmingthanga chuan A melh tur ta khai mai a, a beng bul setah chuan i thi dawn tho tho, ka hre lo tur chiah i ngai ni maw? Huai reng reng hriat loh ka nei hleinem che u tih pah chuan ti teh. Pu Zahnawl, in lam i pan zawk teh ang, insil thlan daih ka chak riau mai a han ti lung lung a, Satliana chu lo bu nghatin Pu Zahnawl nghawng chu a melh bing ngar mai. Pu Zahnawla chu phur lo fahran chuan a tho ta ṭuih ṭuih mai a. Khawlaiah chuan mi an vei leh zauh ṭhin avang chuan a lang a pau chuan Pu Zahnawla chu nelawm fahran chuan a han be vel ṭhin a. Chu tak mai chuan Pu Zahnawla thin chu a ti ur zual sauh mai. Mahse a thin urna tih a tih lan vaih chuan a khawmi leh sate chuan an chil hlum mai duh nghal dawn si. Ngawih a chuh hram hram a ni. Hmingthanga duh tawka a insil hnu chuan Lalin lam bawk chu a pan zui leh ta a, Lalin chhung a luh rual chuan rang zeta pawm bet nghalin Hmingthanga chuan Vaiza hrui hrual fip ngat mai chuan a phuar zui nghal hmak mai a, Lalpa chuan aw han thian kharh kharhin Khaile, Pu Zahnawl, engtik atang khan nge huai ho hi i lo thurualpui reng reng le? Min han hrilh teh tiin a han dawp tan ta a. Mahse, Pu Zahnawla chuan, Huai ho, ka thurualpui awm ka hre lo, a lo ti ve hmak thung a. Lalpa chuan, A nih, i thi awrh mek kha tu thi nge? Tun hma zawng khan i awrh ngai si lo va, tiin han zawt leh a. Pu Zahnawla chuan, Thi ka awrh loh reng reng, a ti ta tlat mai. Hmingthanga chuan, A ni leh, I zawlte hnenah khan mikhual pathum min chhui mek a ni tih thu kha engatinge i hrilh si? A han tih leh chuan chutia engmah ka hre lo a ti leh ta tlat mai. Lalpa phei chuan Pu Zanhawla chu chhuah mai a duh rilru tawh hial a ni. Zanriah ei a hun tan tawh a, tlangaupa chu tirin Pu Zanhawla chu Lalina zanriah ei nghal tur anga a chhungte hnena thlen tur chuan a hrilh tir ta a. Zanriah ei khamah chuan pasal tha pali te chuan pem thar hmeithai Aikungi te inhnuai chu an thleng ta a. Mei pawh chhem eng lova thim thama an tum thap mai chu mak an ti hle mai. Rei vak lo hnuah chuan pakhat zawk chuan aw thum ang reng tak chuan Duh aiin min hre chhuak hma tlat mai. Tute nge min rawn chhuitute hi ni ang aw a han ti thum bul bul a. Pakhat zawk chu rum deuh nghutin ka hre mai bik lo. Zanin hian khuai hi fang ila kan tih tur ang ang chu kan tih mai a ngai ni a lo ti hmuk mai. Chutah tho chhuak ta ni awm tak chuan chhuat chu a ri rap rap a, Satliana chuan in hi kan hual a ngai. Pakhat zawk zawk a nunga man tur a han tih chuan inhmu thei lo mah sela an lo bu tliar tliar tho mai. Inhnuai atanga an chhuah hnu chuan Satliana leh Hmingthanga chuan kawngka sir tawn tawnah chuan an lo chang dun ta khiau mai le. Inchhung lam chu reh leh vang vangin a khat tawkin a thum leh bal bal thin a. Tuibur hmuam dah vel an nghah leh hnu hret chuan kawngka chu a innam tawlh ta riai riai a, pa pakhat chu lo chhuakin a hnung zawk ami chuan kawngka a nam tawlh leh chiah tih chuan an men bet ta thut mai le. Ṭe nghal ṭhawtin Satlina chuan, Helaiah hian chhiatna zawngin in lo bei reng a ni maw? Huai rimchhe pahnih a han ti pah zauh a, thawmin chhuah chuan khawmite hian an chil rawn ang che u. Tih pah chuan kaiṭen chhuatah chuan an han nem bet rawk rawk a, a nula zawk chuan min chhuah teh u, in mi hriat dan hi ka ni lo ania a han ti sap a. Satliana chuan i aw a va te ta ve, khawiah nge huai aw kha inthuhruk min bum chu tum khang lang lo mai rawh, huai hmelchhe nu a han ti vin that a. Chutih pah chuan ṭham tho lapin Lalin lam chu an pan pui zui ta a. Lalin chhung an han luh chuan Pu Zahnawla puar bia lo awm an hmuh chuan Satliana te miman pahnih chu an meng buai ta nak mai. Chu chu Lal chuan a hmuh hmaih hauh lo. Satliana chuan khawiah nge in Lalpa? Tunge a hming a han ti zui that that a. Mahse, chung mite chu an tawng duh ta tlat lo. Satliana chuan in sawi loh chuan ka that chiang khawp ang che u tih pah chuan A thi awrh ve ve ah chuan a han thram nawk mai a, in sawi duh lo a nih chuan he in thil tih theihna hi ka ti chhe vek a ni mai, tia vo zuiin rum tak chuan a han melh khui khui a, mahse Satliana vauhna chu hlauhawm pawh chuan an lang lem lo. Satliana chuan in hotupa awmna chu sawi tha ula zak aina tlem inchungah ka lantir ang a han tih pawh chuan Mitmeng sen rum chung chuan Satlina chu an mel tur khuih mai. Thum taka phun bul bulin an hawi tawn ruai a, Satlina chuan Pu Zahnawla chu a hnaih chilh thutin a thi awrh lai chu a phih thla ta thut mai. Chutih rual chuan Pu Zahnawla chu chhuatah chuan nunna nei tawh lo tih hriat tak mai chuan a tlu sawp ta nul mai le. Chutah le Satlina thinrim lutuk chuan Pitar hmaia ben sawk pah chuan Eng chen nge Pu Zahnuala ruang hi hmanrua in lo hman tawh? a han ti tuar mai a, chu Peter chu phu deuh zuk mah sela hlau hmel a la hmu chuang eih lo. Ngawi reng chung chuan Satliana chu en reng ringawt a, Satliana thin ur chuan chu Peter kut zungtang chu a sat chhum ta hmawk mai. Ngai pawimawh lo tih hriat tak chuan a lo melh ngar ngar mai a, chu veleh chu Peter thi bawk chu phih thlak sak leh thutin Pu Zahnawla thi nen chuan maiah chuan a rawh ta a, chu fe leh Peter pawh chu nunna nei tawh lo tih hriat tak chuan a sawp leh ta nuaih mai. An rim lah chu a chhe em em tawh mai. Pawn lamah chuan an zawn chhuak ta thuai a, chutah le a la dam huai naupang zawk chu thinrim tih hriat tak chuan a au tial ta ruan ruan mai. Min that thei chuang lovang, kan hotupa chu min chhan turin a lo kal ngei ang. A han ti chhum chhur chhur a, Satlina chuan, Ka that dawn che lawm, huai hmelchhe uih ho, tumah ka zuah lo ang che u tiin a lo vo ve khur khur a, Tunge ka nih hi i hria em? Huai ho hlauh tur khawp hian ka dawih zep lo a nia, khawiah nge in hotupa hmelchhe rimchhia chu a han ti that that a. Chu Pitar thinrim chu a chiau vawng vawng mai. Satlina chuan chu Pitar hmuithler hawk khawp chuan a han ben chilh rawp mai a. Chu nu mitmeng sen rum mai chu a rawn danglam tan ta. A tung ta ut mai. A hmuite chu zum putin ngho a rawn chhuak tuam tuam mai a. Chu veleh chu nu thi chu phih thla nghalin meiah chuan a rawh ta daih mai a. Chu nu hmel ṭihvai awm zet chu En pawh en duh lovin Lalpa chuan, Pasal tha, ti hlum law law teh, ka hmu ning ta, a rim chhe nasa mai bawk si. Rei zuah chi pawh a nih loh kha a han ti nghut a. Satlina pawh chuan a chem chu phawi tle zawkin chu pitar lu chu a lir nghal tawp mai. Chumi zan la la chuan Thingsai khaw lam chu an pan zui leh ta a ni. Thingsai khua an thlen chuan in saktar pahnih lo ding thiang rial an hmuh chuan fimkhur a ngaihzia chu an hre chiang hle ta mai. Kum tam tak liam tawh khan Tran tlang khawpui tlang puk thim ruih mai chu. Lasi ten an awp thin a. Lasi ten he puk hi an awp lai chuan hmun nuam tak a ni thin. Nimahsela huai hovin pasal tha te ram chhuak an tih buai tumin Lasi rual te chuan an thian hringmi pasal tha te chu an puih avangin Lasi te nen chuan nasa takin an indo ta chiam mai a. Lasi te thil tih theihna ber lungmawi lian tha tel tawl tak mai chu an thlauh palh ta hlauh mai. Chu lungmawi chu Huai Lalpa chuan a chhar ta a. Chuta tang chuan chulai puk nuam thin chu Huai ho chuan an awp ta a. Hringmi te an huatna chu a zual zel a, tihchhiat tumin mithi tawh ruang te chu hmang tangkaiin hringmi tam takin an thih phahin an chhiat phah mek a ni. Huai Lalpa Hramira chuan a mite hringmi tichhe tura a tihte chu an che fuh viau dawn emaw a tih lai chuan mi huaisen rual ten an thlen chinah a mite an suasamin an that zel a ni tih chu hre mah sela mi leh sa tam tak a nei a hlauhthawnna a nei hran lo. Heng mi huaisen te hian a awmna an hria a nih vaih chuan amah pawh hi an do ngei dawn a ni tih a hai hran lo. Mahse, a tawmna hre tur chuan mi bik an nih loh chuan an hmu chhuak maiin a ring lo a ni.